ole voina chuanin hla kan zir chhun zawm le anga zirlai pasarih na mariak ten a rang ka vai parte tih hla lal zawa phua kha kan zir dawna ama saina phua tu chinchin tlang pui han tar lang le ta ila lal zawa hi lungleya kumsang khat zakwa somhnih pali kha na pianga apa chu hnu na nia lungleira sivenga zirna bul tanin serkon le aizola azira kolkata a zirzom turina kal le a ma se alunga le ne mawangin achung te po ron lovin na hoa azirzom talawani lal zawa hi thu le hlalama atui ma hle a pol nga azirzo kumsang khat zakwa somli pathum vel te khan chingchang le vailin tumte hlaphwa te atui pui hle a hla hi somli pathum a phwa leng zem hla a phwa pera midam berteril puzia phok chhuakin a phwa mi chunga aleng lova mitam berte mil toka a phwa thina wangin nula le tlangwalin a hla te hi an du em em a mizoram pawma fan chhuak zum zung thin ani kumsom hnih pakhat chauh ni in kumsang khat zakwa somli panga khan typhoid natna awangin alung len ram khawvel chu alo chhuah sin ta ani kumsom hnih pakhat chauh ania tikhan aborala aboral ma hle maya maro chu boral ma hle ma se zofa te tan hlatam tak min hnut chhiah hman ani chutiang khopa mi talent te tak mai chu ania amala hi alung hi aleng thei em em maya a hla phua te pawh hian a hriata alung hi aleng em em reng mai ni hla hi a han phua ve chang hi chuanin a hla phua te hianin zoram lung le awang fan chhuak zung zung thrina chutiang khawp chuanin mi te hian a hla hi an dua an ngei na em em ani khami chin kha hel phua tu lal zawa chanchin tlang pui chu ania a hla thu khan en ta ila mariak ten a rang ka vai parte ti ania mariak ten ti chu mani chawin ti na nia a rang vai ni chuanin vak vai kalna tur hrelo sawi na nia parte ti chu hla phua tu te hianin hla thu ah hianin nula sawi nan an hmang thin ani parte tak tak kha ni lo ti kha kan lo hre dawn nia tichuanin he hla phua tu hi lal zawa ni lovin lal zawa tih tur ani zawa maw v kha thei ngel lo tur ani no chhinchhiah tla dawn nia tichuanin a hla hi ka chhiar anga ka hrilhfiah leh ngal anga uluk takin a lam dan te tin a hrilhfiah na te in lo ngai thla leh dawn nia changkhat na mariak ten a rang ka vai parte min hniam tu reng reng ka tawng si lo kan len na kolvalen chham kara engtika darang tawng liang emaw mani chawin kalna tur ber pawh hrelovin khuhar takin ka awma kalung len na min hniam tu lah tumah ka hmu si lo kan awmna inkar lah chu a inhlat em em mai si a engtika tak in hmu liang emaw ati ani he hla phua tu leh a ngaih zawng hi khawmhmun khatah an awm lova heti lai hianin an awmna inkar lah chu inhlat em em mai si a he hla phua tu hianin he a ngaih zawng nula chauh lo hi chu a khawharna leh lung lenna hnem theitu tur kha midang a hmu bawk si lova chuwang chuanin an intawn leh hun tur kha a nghak hlel em em mai a engtika takin tawng liang emaw ati ani a thunawn hmanah suilung rual a leng hmun thin sammang kan inchen rei te em mai dawn changin suilung zawng maw a leng e hmanah lung rual tak a leng ho thin kha kan inchen rei ta em mai kan hlim lai hun te kha han ngei tuah hian lung a leng em mai ati ani hmanah chuanin kha a ngaih zawng nula nen khan khawmhmun khatah te an awm a an leng ho thin ani amarawh chu an inchen rei a ti em em mai a an nun hlui te hlim taka an len ho thin hun lai te han ngei tuah khan lung a leng em em mai ni chang hnih na nanglo chu thinlai hnem tu an awm lo tin kim dawn changin nun hlui ka ngai lo ang hian mual an liam zo ta engtika darang tawng liang emaw nanglo chu tumah
kalung len na min nem zo tu anom si lo tin kim dawn ani chuan dawn tih kha ngai tu ania tin kim chu thil chi hrang hrang sawina ani thil chi hrang hrang ka han ngei tuah hian kan hun liam tawh te kha ka ngai em thina amaerawh chu chung kan nun hlui te lah chuan kan ngai ani tih hrimia a lo hian min liam san zel mai si a engtikah nge khatiang hun hlim awm kha kan tawn liang atia ani kha nula a ngaih zawng a duh em em mai nen a an sul hnu an nun hlui khawih khawih ah te emaw an lo len kual tawhna te niang chu maw thing an lo phurh dun tawhna te pawh ani maithei a maw khatiang thil chi hrang hrang kha a han ngei tuah an sul hnu zawng zawng te kha a lung a leng vang vang mai ni an nun hlui han ngei tuah khan marawh chu khang nun hlui te erawh kha chuan min ngai ani tih hriat lovin ngaih lo ang mai khanin an liam zel mai si a atia khlai kha ram phuah chhuak thiam hle mai engtikah tak khatiang hun hlim awm te kha tawng liang emaw atia ni chang hnih na thunawn chhung kim darang kan len na run nen khuarei kumsul vei mah ten ka nghak dawn changin suihlung zawng maw a leng nge chhung kawkima hlim taka kan chen ho na thin kan in te kha a ngaih awm tawh a kum lo thar tur chu mahni chawin khuar takin ka nghak reng mai ani chumi hun thil chuan ka lung hi a leng em em mai ani atia ni khalai khanin thil in hnial theih deuh mai a awm a chhung kim darang kan len na run nen tih kha leh chhuah dan dang pawh a awm thei a chhung kawkima hlim taka kan chen ho na thin kan in nen khan kum lo thar tur chu mahni chawin khuar takin ka nghak ani tih ang pawhin a leh chhuah theih ni khalai kha chang thumna chung tur ani aw liam zan tlaiah sianga an lawi mi hreileng te zawng ke chu khawih ah nge siang ka lo yang thang van chhawr thla eng ruai hnuaiah maw ni chung ani khi tlaiah chuan a lo tla a mi fate chu mahni in lam panin an haw sung sunga ke chu khawih ah nge ka hawn ve dawn le vana thla eng ruih hnuaiah hian ka awm reng mai dawn em ni atia ni hawn na tur kha a nei ve lo ani mi te chu mahni in lam pan khan an khua lo tlai kha chuan an haw sang sang ani chu thla eng hnuaiah khanin a awm reng mai ani mana nun hlui kan vangai awm ve thliah lo thing chawl kan pawm lai di nen aw min ti ngai em mai kan nun hlui zawng mana kan hun hman tawh te kha a vangai awm ve le thing hlim hnuaia duh ber nena kan in pawm vawng vawng lai hun te kha ati khalaiah pawh khanin thil chi hnin a leh chhuah theih leh bawk a thliah lo thing chawl tih kha hrilhfiah dan then khatah chuanin nula thianghlim tlangvalin an la khawih chhiat loh maw tunlai tawng takin nula virgin zawina ani khatiang zawinak khan an hmang bawk a chutiang a nih chuanin nula tuma la khawih chhiat lo nena kan in pawm vawng vawng lai hun te kha ti pawhin a leh chhuah thei ang khalai kha khatiang hun kan lo hman tawh te kha ka ngai em mai atia ni thla a ngaih zawng nena an sul hnu hlim taka tudang ma ngai lova an len dun hun lai khawih khawih ah emaw an lo in pawm vawng vawng lai hun te kha a han ngei tuah a a lung len kha ti zual em em mai ni a hla khan enila a lung len thu kha a in zep thahnem em em mai ni a lung len dan tur kha an ngei tuah taila han teh sak dawn taila a lung len dan kha a chim chin a sang viau in a rin awm ani maw
khami chin kha mariak ten a rang ka vai par te ti hla kan zir theih te chu ni le ta a tichuanin a hla thu te hi in lo thiam leh vek anga hla thu thiam kha pawimawh em em ani a hla thu in thiam tawh kha chuanin question eng pawh kha rawn kal se in chhang thei dawn ani maw chumi tur chuanin a hla thu leh a hrilh fiahna kha in hriat chian kha a ngai ani chuvang chuanin a hla thu kha in lo thiam leh thuai anga in lamah thahnem ngai takin lehkha in lo zir leh dawn nia khami chin kha muina tan kan duh tawk ang.